Minister zawm tak chhan atan Mizoram sawrkarin officially in Mizoram ramri a pawm chin min hrilh thei em tih a ni e. Chhang turin changtu Minister zawm tak Home Minister Pu Lalchamliana i sawm ang. Pu Speaker, member zawm tak Pu Zodintluang Ralte zawhna star question number two chhanna chu hetiang hi a ni. Mizoram sorkarin official a Mizoram ri a pawm chin chu hetiang hi a ni. Pakhatna, Mizoram leh Assam ramri Bengal Eastern Frontier Regulation 1973 hmanga Inner Line Notification August ni 20 1975 a siam kha. Pahnihna, Mizoram leh Tripura, Manipur, Myanmar leh Bangladesh chu inkar ramri chu Bengal Eastern Frontier Regulation 1973 hmanga siam Inner Line Notification March ni kua 1933 pawm a ni. Pu Speaker, a lawmawm hle mai. June thla khan kan Home Minister zawm tak khan Mizoram ramri kha zir chian mek a ni a ti a. Hei tunah November kan kai a, kan ramri chin sorkar ina ramria kan pawm chin a rawn sawi chhuak hi kan Minister hi a chak hle a, faka phu nei tih ka rawn sawi hmasa duh a. Chutih laiah chuan Sorkarin ramri chin chiang takin kan ti fel tawh a, he kan ramri chin sorkarin a pawm hi eng angin nge a humhalhna leh eng angin nge ramria kan pawm a hi kan humhalh dawn ruahmanna a siam tih kha ruahmanna an siam tawh em tih kha ka zawh belhna pakhatna a ni a. Tin pahnihna chuan Pu Speaker hei Ramri-ah harsatna chi hrang hrang kan tawk thin a, Bairabi Zophaiah te, Vairengte lamah te, Vawinia hian zirlai pawl te leh mi thahnem ngai tak tak te ramri chungchangah hian kan buai a ni a. Kan Chief Minister zawm takin July ni 22 a hnamruna thusawiah khan Ramri chin felna tur strategy fel fai tak kan nei tawh a, mahse puan zar chi a ni lo a tih kha Pu Speaker kan Home Minister hian mipui te kan chi aia khulaia Zophai ah zirlai pawl te pawh tunah hmanni an zuk chhuk a, ei Vairengte lamah ramri chin ah Assam ram in in an rawn sa chuti IR te kan inthun a, ei khatianga mipui te Engmah hrelo kan awm a, kan buai ai chuan an a chinfelna strategy fel fai tak hi he ho zawm takah hian kan Home Minister hian min puan sak thei mai em tih kha ka zawh belhna pahnihna a ni e. Chhang turin Home Minister zawm tak kan sawm ang a, kha ni e, helai Zoram lo te pawh kha ni a thei ang a, han chhang teh se i lo sawm ang. Pu Speaker, member zawm tak Pu Zodintluanga zawhna neitu zawh belhna kha ramri humhalh turin ruahmanna an siam tawh em tih kha pakhatna niin ka hria. Sorkar hmasa atang khan ramri zir chiangtu tur Core Committee an din a, chu chu sorkar thar a lo pian pawh khan reconstitute a ni a, Chief Secretary hovin a khat tawkin an thu khawm reng a, nimin pawh khan an thu khawm a ni. Chumi te chuan eng ang chiahin nge ramri hi sawi ho dawn ta ila, Assam nen emaw India sorkar uapna hnuaiah pawh sawi ho dawn ta ila kan tanchhan ni ang tiin document pawimawh an khawn khawm a. An zo deuh thaw tawh niin ka hria, nimin an thukhawm report hi ka la dawng lo va. Chuan kan rilru awm dan chuan khatianga kan tanchhan tur felfai taka document kan hmuh theih ang ang te kan hmuh zawh hnu chuan he thil hi party malin emaw sorkar ringawtin emaw a tihfel theih a nih loh avangin political party te kan inrawn ang a, tin a tul ang zelin NGO te leh. Ramri buaipui peih peih te pawh kan rawn ang a, chutiang chuan engtin nge ke kan pen anga Mizo te tan hian kan ramri kan humhalhna tan tha ber ang tih ang zawngin chutiang chuan ngaihtuahna kan seng a ni tih kha he House zam tak hi ka hrilh duh a. Tin, kan CM in strategy kan nei tawh a, mahse puan chi el ni rih lo a tih Na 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 a, puang tur han in phut kha chu CM kha a thu lo chuan kan puang ngam lo ang a. Tunah khan kan Home Minister zawm tak khan a ramri chungchang eh sorkar official te nena eh an buaipui dan kha felfai ka ti a, eh political party te Khatiang ang te nena hmalakna a siam a kha. Chutiang a nih lai chuan Chief Minister ina a ti fel fai dan tur, a strategy duan fel vek tawh chuan kan Home Minister khan engatinge la buaipui la buaipui tih lai kha min chhang leh theim le. Buaipui ngai riau a lo awm a nih hi, a la fel fai chiah lo aniang tih kha ka chhan theihna a ni mai e.